pasal tha rang khama bung ni na ziak tu chonga mar rual chinga chuan man mo anga ya ni ti hria in ranga nangjong I chawanga kholama lo vaum ha damla minron zui khera ngai to lovang keni ero man mo takin kan kal nga lange atia masela ranga chuan khuwa ho adu big lo awangin rual chinga te honan chuan hriang mual lam an pan ta zoka hriang mual kholama thung chuan lalnu thu angin vanku ma thlai chianan sial baka ranluki matalin mipui chu an hlim hle mai chuti laya ro chuan lal in lam bo ruwa kero atang at thung vanku ma fapa pani lal dai lo vale tlang khu ma ta chuan chia khuwa in sem an rota lalnu le vanku ma fatlum ber lal khama ero in chia khuwa ta chu in sem lova hriang mual khuwa atanga op chhun zom zel an du thung ai chirlal rodinga point hriang mual atanga la op chhun zom mai chu tha ati thu a soi ve point dam diai lal dai lo vale khoreng lal tlang khu mata chuan an u thu soi chu an hnial tatlat mai chuwa chapa apa in a thi san tak ro te chu in sem an la du ta cheu boka an pa an vuiliam ni a unau chu ti tak maya an han buai zui ta chu lalnu sai thangiril ru ana ema afapa tela khap dai thayan ni silo sai thangi beidong chuan lal dai lo vale tlang khu mata du dan anga ro in sema chia khuwa thlenga sem rual mai chu adua masela rodinga chuan a unau te hnena uluk takin ngai tu ro u kapa khan hriang mual lalatan lal khama aruat towa he khuwa ro om hi kan unau ta vekani dona chia khuwa te po kan unau ta tho kan in sema kan in then darani chuan keini po kan in then ani ngal mai dona ni kan then darani vai zongin kan chevela lal dang tan zuam om kan ni ngalanga unau in lungrual lo kan ni chuan kan poi khoi zong in kut an ron lek du mai dona ni a hantia masela lal dai lo chuan chia khuwa te hi khokar hla tak mai le obbe har takan ni a hriang mual atang ngot chuan thil ti a har sa ani kapa dam lai point ka soi fo to a opchin ram hi kan nei anga ya ni ti in aron niala anhial nala tlang khu ma chuan aron thlop ze maya until tum dan rodinga chuan a hria thiam veka wangin thinrim takin indu anga thil akal lo in hlau awangin chia khuwa atangin tlangwal tam tak in ron hruai bok ani lom ni ma se in tumang chuan in om hau lawang kapa thu changin he khuwa hian lal khama alalanga engma thendar ani lawang atile char chara chu vele tlang khu ma chuan chu tiang ngot ani thei lawang ilal na tlang lama chia khuwa I nei lo awangin engma I hrethiam lovani kapa lal na le ro te hi chani hlau wang mai ani alo ti ve boka ni rodinga lal na tlang lama hian van khu ma hian chia khuwa anei lova an cheve lal dang te ep nana akhodin ni in afa te zinga arin zober rodinga a thutir nge a thileng kim han ti don se apa hian rodinga thu alak masak vek thina wangin a unau dang te hian an thi khle po hi amak om love kon bol tele lalnu in reman han tum thin na chungin vanku ma fa te chu an in rem hlei thei lova zanria chum hun vela phei chuan tlang khu male lal dai lova chu lal in atangin an chuak taw tamaya chutiang ani ta ka chuan lalnu sai thangi chuan rodinga hnena taite inaute du ang chuan role chia khuwa isem mai teang unau in rem lova oma thangai love ti in a rona masela rodinga chuan anau lal khama tlangwal tuai tir mai nupui po la nei lo chu angai tu e ma wangin anau te pani chu amin thei alaring fanani anu le anau lal khama ba ka lal khon bol tenen reife an soi ho le nu chuan rodinga chuan lal dai lo vale tlang khu ma chu ko turin mi atir le ta a reife an nga nu in lal dai lo vale tlang khu ma chu lal in tuala an tlangwal tenen an lo thlenga
ma se lal ina chu nan ron lu du ta hau lo mai lal nu in awangen chiam nu poin pona tran an kho tlata ato pa chun roding ata chu pon lama an chuak ta zoka lalin tuala chun tlangwal tam tak ral thuam nen an ngir thupa lalin hnailama hriang mual le ai chir tlangwal te omin an mani ep chia chuan dam diai le khoreng khua baka an chia kho tlangwal tam tak an ding ve boka laldai lo vale tlang khu ma chu in ti vei tak mai hian an tlangwal te ma chuan an ding au mai rodingan avabiak po chu hrelo niom takin an lo ngai sak thadu lova ruai the tuma in buat sai mek mi puilam po an hril hain muallama an ron pungkhom sapa then khatin hmunom thira an thlir lain then khatero in hlau thong takle thodep dep chungin an lo thlir thung laldai lo vachu atlangwal te ma silai nen ading wang maya chutilaya om zong zong te hriat tur ngai mai chuan voina keilal dai lova dam diai kholal hian hriang mual khuwa ne na kan in zom na zong zong ka chuchat vekani ti ka puange he ka thu soi min hriat pui tu chu he khomi pui te nge hi in ni don ani aron ti tamaya chu vele mi pui chu an phun ngal mura lalnu sai thangi chu vatlanin laldai lova ne na chuan taite khuwa om indu apiang hi inta ani alom khatiang tura ni ngai love hote ina lo lut ula thatakini soi ho te ang u avati chung poin enga ma angai sak lova rodinga chu kokin so fapa en kol tur chei nei alom adu ange in kan om don ta ani hi roin semai chuan in thena du zo khamo ati sala rodinga ero engma soi lovin adingo renga laldai lova vek chuan he khuwa tang hian voina nge kan chuak anga hriang mual khuwa hian laldai lovale tlang khu ma mel in puto ngai lovang lungta ta par ma lo chuan he khuwa hi kan ron raple to lovang ati ta pia maya athu soi chuan hriang mual khomi pui ati buai hle maya unau in ngei takni thin chuti tak maya an han in hota chu makanti in poyanti hle a lalnu sai thangi ti ngai na hrelo chuan roding a hnena taite ipa thla po aza om zo zai mange hote inaute hnena son ngai dam dil mai te khai mi pui pon zo me a trap deuh pur chung hian a ron tia ma se roding a chuan kanu andu beran muta ni so engange ngai dam ka dil te lulang ni hetiang thila thlen hi andu beran yang chu antum lok sa po ani alo ti char maya sai thangi beidong chu afa pa te bia in atlan kual seka ma se afa pa te la in athuan ngai thla hau silo ato pa roding a chuan lal khama hena khama kanu hi in chunga lo hruai lu to a hanti ta ka chuan lal nu chu lal in lama an lu pui ta a anu alu nu in roding a chuan anau te hena chuan khaile in duin muta boka khuwa hi chua san thuai ro ule in mel hi kan hun he to e a hantia chu vele tlang khu ma chuan kan chua san emang ma se kan chan pual ro la lovin kan chua khau lovang tuna kan theilo ani poin kan chan pual la le turin kan lo kir le molang aron tia ti chuan lal dai lo vale tlang khu ma chu an tlangwal te nen hriang mual khuwa an chua san ta a chu tiang thila thlen ta ka wang chuan khomi pui te po an ril ru abuain an ngui ngiai mai tlangwal chuak tur te la chu an porin an sa hok na samaya trong kam chetin reng nen khuwa chu an chua san ta a an unau te an chua tak diak nu in roding a chuan pasal tha le wal upa te chu ko khom ngalin engemo a thlen thut pal po lo in ring lok vek turin a cha an din munin azir tak lo ema wangin ruai the mu mal man lovin tlangwal te chu an pasal tha te hoin ralan rel ta ngala lenglen hun om vela hranga te po hriang mual khuwa an ron thleng don to a man mo takakal an ni awangin an tholoi loi hloma ko chuan thlen chuan thom dang engma aom lo awangin an han thu ha dam le te a ruapo a han ta ka wangin muang marin an han thua
an vai hlo a te alo hu hloma wangin vai bel tangial po an pak theilo chutia muang maran thut lai chuan hriang mual khomong lama silai aron puak ta thuai mai le chu vele tu ma hril chom ngai lovin an ding ngal veka kholama tlangwal then khat tlan lu ngal mai an tum lain pasal tharual chinga chuan khai ril rufim takpu in khuwa kan lut tur aniang reilo te thom han ngai chang deuh riang u a han tia a soilai mek po in silai apua chun zom renga reivak lowa phei chuan khomar lama tangin silai aron puak vele a silai rik dana chuan hriang mual kholam po an lo in veng ve hle ani tia riat thei thom an ngai thlak wang nu in rual chinga chuan hriang mual khuwa te hian ral veng an in da ani phota fim khur takin khuwa kan lu tanga kanin sai pal lo nan ai chir khotlang wal te kan ni ati in kan au phei don nia a han tia ti chuan rual chinga chuan ma ruain ai chir khotlang wal te kan ni e tia au chungin hriang mual khuwa chu an panta a silai puak thuai thom le pasal thain ro sa thom in hriang mual khodai chu alua khat thuai mai ai chir tlangwal te po in hriang mual ral ven buk an thleng don to a ai chir khotlang wal te kan ni atia au chunga an tlan chung po in hriang mual lam tan chuan rin hlel rong an kai ta tho mai ral ven bu kan va nai chil deuh ta tia chuan an mani lam hoin silai alo puak ta thuai mai ai chir tlangwal te chu kong chak le thlanga an biru ngal siawa silai mudong an om lo hlau ranga po an pasal tha te hnunga muzuk feinen ko pang hrula che chang lovin a bet ran maya silai ri are fel nu in pasal tha rual chinga chu ai chir kholal rodinga tlangwal te kan ni e khonga in zangai ro ti ina awa an lam tang an ni ti an hriat nu in hriang mual ral veng te po chuan an lo aulet ve a ral veng chu tlangwal som vel bor chau hi an nia abak zong chu silai ri na lama an lo liam vekhelo ni ranga te po an pasal tha hovin khuwa an lut ngala chuti lai mek po chuan khodai vela silai apuak tur renga silai puak thoma tangin khomong lama chuan ralan lo lut tran to ti a hriat thei chu vele pasal tha rual chinga chuan tlangwal tam jok chu khomong lama kal turin a han awa ranga le tlangwal then khatero an lal veng him turin lal in lama atir ta zoka ranga te lal in an thlen ma chuan lal in mual lama po silai apuak le ta thuai mai mishing na tuar thom le pasal tha in ro sa thomin aron zuya ranga ten va thlen phei chuan lal in mual top lam hul hliap zar hnuaya mei pui chu alola al tha hle mai asir vela chuan ruang lo let nual in thisen alo luang nge nguaya ranga te chu som rual le kan nia an be seilo tak maya thila thlen ta ka wangin an ham hai hle mai mei eng ina chun phak chin lal in hnai lama chuan tlangwal thanem takhi lal in lu tumin tran mun an lo khuara lal in chung lama le char lama hriang mual tlangwal te lo om ve bokin lal in chu an lo venga nai deuh set so ta tangin silain an lo in sai mol mai an silai muthun sa azo chuan voile khata ari hukin an in pomchil tran ta a ranga te tan chuan bul tran thiam a har hle mai zan thim hnuai ani baka khoilam zo nge beitur tia chuan an buai dewa ma se tlangwal te in ro sa thoma tanga clear ran thei ani vele ranga chuan ai chir khotlangwal te kan nia kan lal kha in kut mor point in lo dek tur ani lo ti le ral ho lamatlan arual tamaya a thian te point lo zui ve ngalin lal in lu chua tuma be mek tu te tran mun ti chetur khopin nung lama tangin anwa beita a puitu an nei ti an hriat vele lal in lama tang te po ron phur zual savin ho in ral te chu an ron nor ve ta ranga te ta nero mangchia ani hot mai som rual le kan ni awangin ral ho hnung tol chuan an ron nor vele a ranga chuan muzuk fei vilikin a thian te chu tol zel turin a han awa ral lo pong fal deuh te chu fe lo chhun zelin an tol rem hret ral te chuan an chana chhejok ta ti hria in khodai lama an in her vele a chu vele hriang mual lam chuan ho anor phein chimi thak tuma ang mai hian an ta a
ma se chu zong an ti sual chiawa lal in an hlat ta devetia chuan an rin lo lama mel matlang wal rual lo lang thutin lal in chu an ron nai chil tatlat mai lal in veng tu tlangwal om chun te chu an ron sam mi maya chu vele ranga chu na thian te hna lal in lamai le tang u ti na tlan phei nga la lal in chunga tanga silai lo puak thuai in ral pani khat chu an thal ngal top mai silai thoma wangin mel malam chu an tim dewa ma se re ani lo dam dia itlangwal te kan ni ati in lal in lam chu an ron nor phei zui le maya ranga te po lal in thleng phei ngalin ama beitumaral lo tlan chu muzuk fein athin hnuna tak mai hian alo chun zot mai thisen lo chik chuang ngal puatin tlangwal chu atlu sop ngal roka ma se afeya phoi ma chuan tlangwal dang pakhat hian ron bo thal thuain leichara arek beta ranga po atal buai te nge mai ma se amaron beitu chu anak ne ma ahan ngok waka tlangwal chu atho oka atha ret motia ranga chuan namson dorin atlo zuya tlangwal chu hnunglama petek dorin ranga chuan azuan le ngala nasata ka han soi sakatum lai mekin arsida chuai khopana hian tlangwal pakhat hian abeka aron nek pop mai ranga po atal buai man trep asir lama tolson hlekin ama be chun zom tuma ralin akutaron vaile lai chuan apom chil thuta akonga manin abin tathok mai tlangwal chu atla thum oka athole main ranga chuan ahan sir zom ngal noka in be na chu anasa zela thim tham hnuaya in be an ni awangin lamtang hriat nan khoming le lalming an soiton reng mai riang mual khuate nen po in be pal thei ani awangin ranga chuan a thian te chu a khom dewa tran kho turin a aulom loma ranga thu angin ai chir lam chu a khom thei ang berin tranan kho zela chu chuan ral be atinuamin ai chir lam chu an la him biai mai atua ma chan thazok bik om lo varei ngial an in nor hnu chuan akoto patang zo nge chu riang mual kho chan a tha hret zela dam diai le khoreng tlangwal te chu chia khua an chia kho tlangwal te nen an ni nuaya wangin thu akal rual theilowa riang mual lamin an nor hne to bok nen khodai lam panin hniak phervungin an tlan cheta a an mel mate an tlan siat meu chuan riang mual tlangwal te chu hlimin an ri hut mai ranga te po thisen le thlanin abual nuai chung hian mual sir lama an tholoi mai lalmual lama thom areta ka wangle riang mual tlangwal hlim thom arik chun zoma wangin khomong lamaral ho po an tol kiang veta diak maya riang mual khuwa zong an buzola chuan hne chu mai chi an ni hau lo ral an liamta ka wangin lal in le a chevela chuan me an nun lua me cher depka in ranga te po in khuwa chu an fanghal zunga kolai mun then khata chuan tlangwal tu ti hriat lo ruang alo om le nor thin mai ruang then khat phei chuan lu po an lo nei hlom lova ranga te chuan hliam le ruang an hu apiang chu lal in tual lama an zon chho zela khuan masa khuan thlenga chum lo chat lova an chet meu chuan ranga te po an ha hle mai lal in mual sir lama thu in an tholoi loi hloma than le thisenin abual hne ema wangin an thang huam mai le ngal lalin tual mun sang chuan me an chep eng lua mei eng in a chun phak china chuan ruang le hliam boi som ngai an let rum mai le ngal khati tak mai na sa a in be na kha riang mual khua in voi khat aton na ani awangin mi pui po an phili buai hle maya lalmuala pung khomin an ri chula som thania po voi khat lungaya om tiang devin then khatero an chung te ruang chunga an lo trap hom thung ranga te ero an khua ai chirlam chu ralin an lo be ve mai an hlawa wangin an pasal tha te muturin lal in lama an phei ve tangota an lal te sahim na du awangin lal in chu riang mual tlangwal hoin an lo veng khapa ranga chuan veng tu te hna
ai chir pasal tha rual chinga mu an du thu a han hrila tlangwal pakhat chulal ina lutin reivak lova ai chir pasal tha rual chinga chu alo chuaka ranga te a han mu chuan hlim takin khai ranga himdama kanin hmule chu avalom omve lalin lama ichetla vel po mita mutu ten an lo soina sania rin ai dai ni lo man tlak don mai kati tina ron fak vei luama soi chun zomin rual chinga chuan eng thila nge min muin du ni atia ranga chuan parual kan kholam pang kan ngai tu deuh mole tlangwal tlema zong tal hi kan lo valen mai donem ni ti in azota ma se rual chinga chuan e khai chu tiang ngai tu na te in nei ngot po chu a tha e in be na zo hnu deuh lok khan kan pasal tha lian ngur howin kan khotlangwal tam jok chu kholama an lo let le tolom lau thong reng reng su ati tamaya ranga chu azak nu no hle mai an pasal tha ten engkim ruwa man na fel fai tang nen an ti thina ni ti shelo ang maya om chu poya ti hle a rual chinga chu na mela tanga lo sha thiamin ranga nuam lo ti du su mai pal thil om the ani nga ya ngai dan le thuron soi she tur ani ngai lo lal in lama kan lal tha takin in lo veng hima tuna chun lo ha dam ula naktuk lama kan om zel dan tur kan rel don nia hei van nei thak takin ai chir lam chu lu kan in lo hlawa nang ni po lo om ha dam to ati hnu in lal in lama alu san le ta a rual chinga lu hnu in sanga te chu lal in kiang maya meilum ai pa in an thu ve ta renga rala lo nai le mayang ti ngai tu na nen tuama mut mun hanrem ngai na om hek lo khowar lam ar khuan thlengin lal in tuala chuan an thuwa zing lam khua lo en meu chuan in be na hnu ma po alang chiang tange mai lalmual le veng mong lam phe chu ko thlera thisen khang omzel zulin thowin an bom nuaya akha tokin mishing tak sabung sang enge molai hi uile arin an lo puchuak le no thin mai kodaya chuang ngampo an om meu lo awangin khua chu athang ui huama vok pui e khal thadeu in chua in nor khek thom po abang chuang lo lusun chung kuate an tra hom la in len pui than ngampo ni meu lo hial khopin mi pui an tom ima an tlangwal te chevel chu luka atangin an lo thlir de khlom siang mual kho tlangwal te chuan khodai an han hrun non le thuaka mishing hliam le ruang engma an hmu bel tak lo awangin lalmuala an kal khom le ta in beina na sat ema wangin siang mual tlangwal som pani lain nun nan chana hliam phei chu tam takan ni an mel ma te ruang po somni vel lai mai hi alet ruma nikhat thila ruang chuaka tan chuan arap thlak hle mai ruang seng hoi chu thil hau tak zetani awangin valu pale pasal tha te chuan ruwa manna an siam zunga an mel ma te ruang chu an lula in khua atanga hladeu tak khuai khama an tak sadangero an norliam veka an tlangwal te ruang ero za takin an phuma thlan khur pali lain an thian te chu za takin an vui liam ani zing ni chu atanga tlai ni tlak don thlenga an buai hnu in ruang chu an seng hoi fel thei shama shanga te tan po ol mai chi ni bi kheklo khotual tlangwal te ang thovin atul nalama pianga an chezar zarmai khuanun za anga ya ni che kang chu ruang te an seng hoi vek hnu in ruwa aron sur ta buan maya khochunga thi sen khangzel zul te chu len fa in khuwa po athiang ko mai tlangwal hola in remcha nga la in ruwa an do tlok mai ruwa han meu chuan mi pui po an veng hok nge yang khuwa chu are hian are tloka tuma pon chuak pe po om lovin uile ar tak ngial po an ngui ngiai mai lalin lama ero lalle upa te an khomalam hun tur relin an buai hle a an unauten chuti tak mayaral beya an ron be tamai chumakanti in poyanti hle mai an melma te chuan rei rial lova an lo be le mai an rina wangin ral veng po an da le veka lal ro dinga chuan
amoa la in khon bol te hne na chuan kan mel ma te hian rei rial lovin min ron beile thut du mai theya asiruk la an lo thokani vai zongin kan in dang zo don hau lovani chia khuwa tlangwal zong zong an khomani ngat phei chuan min kalpa mai thei dona malam hun zelatan engruam man nange siamila tha angni ti ina han rona upaho po an ngai dan aphirin thutluk na siama harsa antingei mai tlangwal tam tak an chan to awangin raldo le thei mai din hmuna an ding si lofa an mel ma tela atam jok le lian jok an niloi si khuwa han rau san donin bu mor po ala eng lofa khothar kai ngai na la aom si lo ato pa chuan siang mual khuwa le ai chir khuwa chu infin mai an rota ma se chu po thil har sa tak turani siang muala in chung khom don sela ai chir kho zau a hlalu tukanga ai chir lama in son vek don ta se siang mual zau a hlale lu tuk don boxi thumum om lova rei takan soi ho nu in ai chir lal ro dinga chuan eng po ni sela a khoye mo zok kan thanangai tho thova tuna hian siang mual khuwa ai chir le tin in tama kho thleng po anuam zok mai ba ka ral la ka ven ol sam turin lu khan po tam lofa siang mual lama in son khom mai hi a thaber zokang bu seng ma in nu naw le tar chak lo te lo lut ma sa sela bu seng zo lama kan in son fel thei mayang ti in siang mual lama in chun fin mai chu arota a du than tur dang om chuang hek lo le ai chir khuwa chu kum ni vel chau ading man tia siang mual lama anin son le vek don ti na ni arel thuk a ol sam lo ang bokin ataka len chua po thil har sa tur tak alani fan mai anin son kual vel chunga ral laka in ven angai dan tur zong nen ngai tua tur atamin lalle upa te tan po ro rel thiam a har hle ang ma se andin munin azir tak lo ema wangin a ma thei ang bera in sui khom chuan rel ta a zan lamaral venga mi khual tlangwal da andu lo awangin ranga chu a u te in lama a oma a u do thanga nen chuan an lalte thutluk na chungchang an soi du na tunge lal nita ang ti ngai tu neu pa in ranga chuan kan lal ro dinga hi a upa ber riang muala hian lal ani chun zom main karinga ma se riang mual upa tele pasal tha te hian chu an pom du angem o a han tia do thanga chuan pom du lo thei po vani su lal khama hi ala nawin ro han rel chi zia ala ni lofa lal ro dinga ro rel na hnuaya om chu a than om zo kang atia chu vele ranga chuan riang mual pasal tha le upa te hian lal khama hi lo thu hne ta sela buaina a chok chuang mai lovang mo tuna po lal na le thu nei na in chu wanga in do kan ni sia atia ranga vek chuan malam hun thlirin pe mai te hi a tha zo don lom ni tin a u han rona ma se u chuan khodanga laina hnai nei lo tan chuan pe mai chi po vani su ku do tur ngota khodanga pe mai chuan helai muna chanral rai hi a thanom zo kang vasan lak lai ni se zong azia devanga tuna ero bu po ala min lova engma nei lova khodanga pe ngot zong chomi ni love alo tia an chung kwa a riang mual lama an in son dan tu ruam man na an siam nu in ranga po zolbuk lama aloita a riang mual lam lau thon angin zan lama ero engma a thleng zui lem lo atuk jing khuwa alovar mi pui poin a mania thil thleng kha an thei ngil ta emoti mai turin nun phung po apa ngai chho viau ma se kolai ti tileng vela tanga alan danin riang mual khuwa chua sana pe mai du mi engemo zat an lo om reng maya khan tina ralveng an in da awangin aru ka chua chi zia zang ani silo ralin an lo beile mai lawa wanga kho chua san du ta chuan lalan han muta a andin munin azir lo ema wangin laltan po lo dan bur ngai na a om lova ato pa chuan tlang out tirin khomi pui te chulal muala an ko khom taringot maya
mi pui ma lal khama chuan thu soin ka khua le tuite u nang mani veng him zo lo lal ka ni hi poi ka ti khop mai ka thazar nuaya ngam taka in om theinan thei top ka chuang kan din mun in hre theu ai chir khuanen kan in suifin le angai don thu po eng po ni se he khua a him tok lowa in ngai in oma khuain chua san du ani poin tu ma in andang lovang cheu ma se siang mual khua hi ro pui takin alading chuak le ngei don ani a han ti char chara thudang tam tak soi lovin mi pui ta chu a trin tir ta an lalin phalna apek ta ka wangin chumini la la chuan chung ko som ni vel lain siang mual khua chu an chua san don ta chung ko om thei deuh le chung ko hung deuh vek an ni awangin laltan po ui om tham an tling nge yang in dona wanga mit tuiluang po hulma havin in then alo ngai le ta sia siang mual khua po an ngui le ngiai tamai lalphal na thapa chuak an ni awangin kho en la ya tangin an in thiar chuak ta ngau hloma khomi tele sanga tengei poin rem chang la ya tangin an lo thlir ve a sial som vel lai mai in zui dia amu in sanga chuan a u nena laldang belpo mi om theitan bokan nuam don ani hi khuwa cheng tam zo khi chuan pem du hle ma sela bultan that a har sat don ema wangin an ngam lowang a han tia a u chuan ni tuke mi khuwa bulwatan thale tur ngat phei chuan nei nung ve deuh ni angai an lalbel turin azir viu lo chuan nei nung tan po ril runat na mai turani alo tia sanga bok chuan khoilal ngen bel hlomang ni atia do thanga chuan zol seilal lian khara an belin karing ani zong kan lalwan khama thian thata kania khokar hlade ulo se zong min puitur poin an lo thok du nge yang alo tia pem turte an thlir liam nu in lama an let leta zanrei khamvele do thanga chu zubel nen khohar inaleng turina kala sanga ero an pasal thate thu ngai chang turin achuak ta zolbuk lun masa in an khotlang walte amu mai lo nuwa an pasal tha rual chinga thlen in lampanin akal ta ngala rual chinga thlen in lalmual sir lam dewa a han thlen chuan an khotlang wal then khat po an lo om thap mai rual chinga ero lal in lama alo kal mana wangin alo ho hun ngakin an thu thapa nula pani anom ve awangin ti po akal thahle mai an hun ton har sajia thengil lek khopin an nui le dar thina leng hon ar khuan ma hretin rual chinga lal in kalpo alo honga anaute han hu chuan e khai minlo nga relu tuklowang chumo lalina kai to zongin chua mai the ani ngai lova aron tia tlangwal te la chuan an nula rim nuam ti nen alo ho ma thu in an lo chang maya atuk lama an om dan tur te soin rual chinga chuan naktuk jing vartiana kan kholam panin kan kalanga kan lal ho akal tur kan ni awangin tuma tlayarem lovang kan lal fanu ero helama aom tlang ngal dona atia soi chun zomin rual chinga chuan soi chinga kha ahliam na dewa apa u te in lama alo omri bokanga nga in tuma omlo turani atilea a soi zo nu chuan tlangwal te po zolbuk lamariak turin an chuak ta hloma atuk jing var triana aichir khotlangwal te chu hriang mual lal in tuala an kim thap towa sanga po muzuk fei holin ipte puinen ading ve at to mai an lal le pasal thate an lo chuan nu in aichir kholam pan tur chuan an chuak ta bungrua engma phurtur aom tak lo awangin sanga po apena jang hle mai nunglam dewa kal tuma adin khomuan lain pasal tha rual chinga chuan sanga hote karwain local te khai aron ti ta ka chuan avapan pheya an kho pasal tha rual chinga nen chuan ma ruain an kholaman panta siang mual khokot chua an thlena tangin sanga le rual chinga chu kalkong vel thli thla in an kal ma defa an kallam anglo taka an kho pasal tha nen ma an han hruai ta chu ranga po ahlim ruhle maya
chuwa chapa rual chinga chuan sanga manzan khan kan khotlang wal som ve lek nen ral ho kha in lo chai buai na sa ni oma siang mual tlang wal te khan I ming an laman lam maya aron tia sanga chuan in thlahung deuh tak hian an soi war deuh aniang siang mual lam huai senzar liu liawani alo tia rual chinga point soi chun zom lem lovin lal ruaina ati tur le ti lo tur te ral rel dan te le nu chui dan thlengin a hriat tur om ang te a hril mol maya ranga chuan makati in chuti taka an pasal tha in adu sakta chu angai te a thalo leka ma se rual chingan ranga ke ni zong kumalo upa in tha alo thum chho tana kan khodai ngul tur le kan in nga na tur ilani thuai do na wangin kong eng ki ma masom tumin I be turani ka thu soite hingun takin ngai thala in zirnan lo mang zelang che ati ta ka chuan an pasal tharil ruput mang tur chu angai ruat thiam ta a ti chuan phim khur tak le thatho takin an kholaman pan ta zela khomualin azir boknen ranga te po zanria chum hun vela an khokot chu an thleng to a muang changa vai bel te lakain an ha chola ai chir khuwa an lualum don chawa bule balama anin to del chodon nen aruk takin riang mual lama kirle chu an hre viu ome ma se an himna turani jok miu sia reitok fangan chol nu in khuan luta lalle a upa te baka pasal thathen khatchu lal ina lun ngalin sanga ero in lampanina hongta a ina chuan anu le pa fe hong po an lo lut ve deuh chia sanga melan mu vele anu chuan a u te chan chin le riang mual lama an chung le khatte dam that lo alo zot luama anu zona chan ma in sanga chuan apa hna riang mual lal aboral nuwa afa te pani tlang hran changve ve to lal dai lo vale tlang khuma an hel thu te a han hril ta miel maya ranga nu le pa chuan hlau thon mel takin an lo ena ranga chuan soi chun zomin an u nau in rem theilo awanga in do na a thlen thu te ai chir khua le riang mual po soi khom ani don thu te a han soi ta zara chu vele ranga nu mani chuan kan lo te hi ang tin nge niang alo ti thuaya ranga na chan ma in apa nu na chuan khai ranga nu chu zong kan lal le upa te nan ron rel fel mayang chu alo ti vata ranga chu kom thlang bang heng hian a thu thluang duaya anu te fang matai hon keimol chung hian riang mual lam hi an ngai tu om khom mai kan lo chua san lo thei silova run tok pal ni se an in veng zo to in karing lo ati chuak hlola apa chuan thi le hliam an tam ema in buat saina hun mu mala om si lo nen runan to kani ngat chuan in vena har hle don ani ma se isoi mangin ral lampo an chana chaw ve tho ani mela an ron chut chun zom mai lo tura ngai photang alo ti ve a an hun tonin azir tak lo ema wangin riang mual kholama in son dan tur te soin an ti luama zanri ei ma deuh chuan tlang aw lo awin chung khat pa zong zanri ei khama lal in lama kal thu aron puang ta a anu khoi bik ni hlavin ranga te poin zanri an kil zui ngala an ei kham nu chuan ranga chu zol buk lama kalin apa ero lal in lama kal turin a chuak thung khua an lun na ala rei lo hle na in zolbu ka po chuan riang mual lama in son tur chung chang le an lau te unau buena hlir mai chuan ti alua then khat chuan runan to ve mai an hlau hle ti a hriat thei mai riang mual lama kal ve ani awangin ranga chuan zona chan tur anga hle mai amoi tok zela changin a thian pa zolbuk alo kai ve nu chuan nularim turin an chuak ta daya an nularim na thirdeng ina po chuan zolbuk ti po an lo chun zom le boka pa ho lalin lamakal khom thutluk na tur om angte an in rin siak lai mai amhunakal le atong tu na fam chu rangatan chan sen lo zo na a om hial ta ve ang
zana rei tak deuh hnu phei chuan nin om lama akal ta lek lek maya leng hon ar khuan ma in zolbuk lama an loi ta daya zolbuk a chuan boruak lo zang devin lal le upa te thu angin nu nau pom lai nau pang le tar chak lo deuh te chu bu lu chu ma a hriang mual lama suan phei man vek tu rati ani a midang zongero bu seng zo lama anin son thung don ani khua an luana larei lo hle ma se chutia pem san mai tur anga a om tak maya chuan an lunga leng lok ngal em ringota an lung leng soi tur nga lutuk mun na chang hrelo chu walu pa te khap an ngai hial ani jing khua lo wara khua nuamin fawang ni po atang tha ar hle mai an khotlang wal hliam na zual deuh an oma wangin sanga nu le pa inan oma sanga ero sairo khernen lo lam kan turin achuaka vasui rual an ngal deuh ti thom a oma wangin minol pui fe ma in sanga chu zawlam panin akal to a lam hnai nei kum ani awangin lo awa thlen po chuan nauril tram hun po alani om lo ve zaw a au that baka bu vui a that em awangin Peterual phechu ventina po antin lo ranga teloero vaudeng lama om ani awangin vakirual po lo lan zeu chang an nei thlam nam tha ka tang chuan an lo chu a han thlir kuala Peterual lo trik dial kara chuan akha tokin vaulama vaki an lo ram vele boka savahlava ti in thlam atangin vawa mauro te chu a han per puak le pop thina savarual chu trik dialin an thlok dar le chem mai thin arin ai taka sava an ngal lo awangin bun kong vela kalin lo chu afang thuaka vaw hrula sazuin bu vui an lo thak zeu ti bak chu zu van hnu ma mutur awm meulo lo afan zo chuan chofa khun alani lo dewa wangin lo mong lamango akortea chak ai wak chuak man tumin akalta a chun zom le zel tur